si nin chen na chuan inji mo alo langa man mo deuh hian bian cheng khongei om ti in alo zonga aki rap swalin ala tlu chep zui chuta bian cheng chu lo langin ani ve thong chu bike in tlan siak na hmuna alo oma biker pakhat jinda anti nen chuan in tlan siak turin an lo in puah cha ve mek boka an pahnih chuan ube tlang le a chhevela an lo in tlan siak don hi ani chuta inji mo kharon thlengin bian chen hne na chuan arwala ho tura ti in pate pian chamani a amale kanu ten an ngak ring che ania a han ti ma se bian chen chuan inu ni a keiman nu ani ve hleinem alo ti khuma chu hmuna changa kal son tur chuan ati chuta midang ho po chuan no pang unaw pa bian chen an kal tura ati che chu an lo ti loi loya aril ru chuan pate hne na ka shwai le tang che ti in ka tiama chuan keima le keima po he itan na atang hian ka shwai chhuak ang che ti in ka in tiama ni a han ti a chuta a hne na chuan kal du lo taila a ti chu vele midang ho chuan bian chen hne na chuan inaw chu thu oi lo hle mai an lo ti a ani po chuan a helmet chu khumin kanuna boy su ka ti to che kha ti in inji mo lampan chuan a bike chu a han khal phei phuta alo hlau man ngei mai ma se a ma a tak dingin bian chen chuan a hne na chuan lo churo ti in a hmeichhe phur chu chhuk turin ati a ti chuan inji mo chu a hnunga thu tur ati in kan ho don nia ati chuan a thu ve tamai a helmet khum chuan ti chuan race chu amanen chuan an tlan don ani nget tak van tur ati in an chana chak takin an tlana bian chen chuan I hlawem ti in han zot ani chuan a hlo lo thu le du le a hian tlan chak ro a lo ti a bian chen chuan I hwai phia ne ti in an tlan le tawaka chak zo ka chuan an chang tangi nge in an thlen chuan an lu ma chuan inji no chuan ka thu soi hingai thlapho ro pate hne na ngai dam dil masala a tha in ka sia a ti chuan bian chen chuan khatia race kan chaka wang khan kalaka te tur soi theini in sia em2 ka ti ve ka ni kha a han ti a ma se ji mo chuan chutiang ani lo ti in soi fi atum ma se ani chuan alo ngai thadu lawa akal ta daih ji mo chuan en zui vong vong ringota an hun kal to ngai to chuakin high school an kal lai alo langa khati hun lai jimo kum som paruk ani lai chang khan ani chuan alo du to hi alo ni ma se tu na chuan anin kar chu ala hle ni in alang si a chutia bian chen alu chu apa chuan alo beng pop bike in tlan siak na hmuna kal to lo tura a shil nuwa akal lui le chu alo lom lo na sa hle a chu mai ni lawin jimo le zel zan zan na ama zong turin a chhuaka meichhia ni a achunga thil chalo thleng ta se ti in bian chen chu ama wanga apu ta vek maya ani la chuan min hring tu nu po inilo min hau turin engma inilo a han ti apa thin rim chuan hmol chuan a han vota shep mai inji mo chuan mu har sa ti in avapana apa chuan alo vo fu ang ti hlawin bian chen chuan alo danga abyang chu avopil ta sok mai chutia apai na han ti chu aril ru po an hle a bian chen hliam a hnoi tur dam doi lo en lai chuan inji mo nu chuan iwa hnoi sak do nem ni aron ti a afanu hne na chuan bian chen nung chang chu thalawati thule mi thatak ani lawanya chu wang chuan hnai lo sham la ka du ani ti in damdoi po hi va hnoi saka chulna ka shelo ti in akal sana inji mo chuan mi thalo chu ani haulo asin a ti ril ru an hun kal to high school an kal lai bok lang le in inji mo chu alak ve hle a ama to ka chuan ma se azak zumin chian po anei manglawa ama lo start to te chuan abial no ni tur chuan an lo vau deuh china ma se bian chen chuan alo puya chuta chang chuan arem cha na piangin midangin ti boyan tumin ama bula kalin midangin anti boy ngam lawa chuti a chu bian chen chuan rem cha nga min la ni ti in mai chana a shil
jimo chuan katum reng wang ani bik lawanya ti in a hmai hliama chuan be nei bil sakin I hliam ke en kol sak thin che anga chumi aya keimin veng him ve thungla ati chuti hun lai chuan jimo chu kumsom paruk ani a bian chene ro kumsom pariat ani thung ti chuan jimo nu le bian chen pa te chu anin neya chu thil bian chen an a sha chuan a thin chu a rim hle a anin neina aron kalin apom lo thu aron soye apa thin po ati rim hle jimo chuan kanu le ipa te hi anin hmangaya chu an du thlan na ani alo ti chuan a thin a rim zwal hle a anu chu hmeichhe zak theilo tak nia soin chutyang cha chuan jimo po chu inu ang che ini ati ve a mase ani chuan she thiamin bian general ru chu anati asha a thinlung ke som chu a sha thiampui em thunga ti chuan a room kong ka wa kikin lu avadila mase a chan mai si lo wang chuan wa hongin avalu chuan alo om to law atuk vera chang chuan alo tlan chuak le ti she thiamin akalna tur po a she thiam ngal maya workshop a vakal ngalin avalu chuan alo lom te wa lo hle a jimo la chuan kanu indam doi wa noi sakro min ti a han ti deuh khera chuan alo la ti thin rim em zui pet sonin inu inei big zia ron ti la ni tum ti na emni a han ti mase chutiang ani lo ti in le lama hoi taw chu adara a hliama chuan dam doi chu a noi saka na ati chu a phu deuh zawk jimo chuan chem pa in a han noya bian chen hne na chuan bike in tlan siak na ikal thu kha ka shila ni mya lawanya pate khan I bike om lo ti sha in a ring hala chuwang chuan min huat vakhat omzia om lawanya a han ti ani chuan inu ero in tlan siak na a katel hi a du zawk nge yang a han ti chuan timo alo ti a chuta a hne na chuan in tlan siak na a katela ka accident ani chuan kanun ka chan na chan sa oma chuan ka life insurance zong le ka par ro te chu nang le inu ta ani mai do na a han ti mase jimo chuan ipa hi poisa wanga kanu hian nei ani lawanya tia shilin ka pa le inu an borala ti chuan an nun kho har chu an pani chuan anin choka chu wanga ni a han ti chuan bian chen chuan ani keipo nang hi kanun kho har no khat tu tan du che ila enge ngai dan thisen inzom na kan nei bik leinem a han ti chuan jimo chu alo meng deuh ko ka bian chen chuan va nain nai taka chuan in neila a han ti deuh kher chuta ani chuan bian chen nang hian minza lo ma deuin ka sia ti in alo shila ani po chu chu thawatin entir na mai ni kha thu taka ngai su a han ti lai tak chuan jimo zok chuan zam deuh tak hian kalo in ngai to don nia a ti ta ringot bian chen chuan thu taka la du su alo ti ve a ke kor ip te chu zen sakin a cigarette le lighter chu a han lak saka I hliam adam chan ma chu meiza zu su ati chuan alo du lo na sa chuta akor chunga a han thuna ilak ngam chuan izudonia ati chuan no pangchha veu su a han ti jimo chuan high school a kha chuan meizel po izungai lo irim ngai nat ber po jasmine kha ani a irim toi chin lu tuka a han ti a aril ru chuan khatiangai omchin lai kha ka ngai khop mai a han ti akal ta dai bian chen chuan engei soi omzia tuna ka ten om iti na emni ti in meizel hanzu ka tuma mase azu thei tabik lawe jimo po aruma lighter chu talin alo in ngai to a azak ru hle a engwanga khatianga omnge kani ti in chuta bian chen hmeichhe phur te kha ngai to chwakin ani chuan anni angkha adu a ke angte chu kan simple ma ani ati a mase ankor hak angte kha chu kanei ve reng kanu hian ha ka phal lo mai maya ati thul chuta a cigarette le lighter chu she chwakin benchen khan aril ruha ti zanan azu chin ati sia ti in zuk ve atum a han chana anu ron ho thutin momo kalo thleng che anya aron ti chu a phuna sa hle amazing chen chu chwata pain tuin a leihlum ngala ole kanu ati in kamudon che ati wata amazing chu charin benchen chu
engtia shwai chat chi ngen yang ti in ngai to na sa hle thunga ato zinga lo ni chuan gmo ron har chuan a phone na cheka anu message mu ngalin anu te chu anlo zin chuak zuai don hi alo ni a phur deuh chuan a thianu li li chu kol ngalin ka free a vo in chu in dai tila awati ngal wat ti chuan a kor hak tur te chu a han ena sexy ve deuh hi a thlanga a chuak tur chu bian chen ran honen anin tok chia chutia a han in chei chu ani po chuan makalo ti ve dewa kalna tur anayem ni ti in a zot gmo la akor hak vel wang chuan a zak ru dewa chuta gmo chuan date nei thu a soya chuta ikor hak chu ka shat nu wa ang ve ati a gmo chuan I bial nu ten ni tin hetang design te chu an ha thinang chu a han ti ril ruwa chuta a hne na chuan kumsom ni ka ni to a ka du du ka have theyang ati kalatum chu kalau thla ang che ati tatlata alo hnial keimen ka kal thei alo ti mase tiluin ka hliam te min en kol saka thla che chu ka ba lom ati tatlata kalang ati chuan ngoite ti in abianga pem chu be nei ta bel saka ka bial pai na mu che chuan a hlau palang che ati ti chuan a chanu ne na anin mu na turan va thlen chuan alo nga ka pona la bian chen chuan a bial pa mudon ati wang chuan a ngak tlata angei ru ngei mai gmo chuan vateksin ho tur chuan ati ani la in alo la du si law chuta alo chut la chuan an senior pakhat hi ron kal hlolin gmo chu arun bia a chu ani chuan chan sa lo la in senior nangelo tiro in mu lo na re to emai coffee kalo le yang che a han ti a achut na lama kai phein anin bia a coffee te an han indu na chutia an chudun a han mu ta ka chuan bian chen chuan thik ril ru deuh chuan atlan chuak ta ngal gmo te po college lo lu chan le to in a chanu chuan alo hau ve meka engei unaw palulu deuh chu isiam tha theyem ami zia te a han ti ani chuan arin ang che har sa ni thu chu li li hne na chuan alo shil ve a chuta bian chen pian chamani ti an she ve bok nen engei ti sakdon a han ti gmo chuan a pian chama piangin a chan te nen an lom ho thina ma se min som ve ngai me lo han ti in chuta an pia a bian chen le a chan te an principal in how mek chu va mu in principal chuan an mi zia vel chu siam thatur te chuan alo zila an bike cha bi alo chu sak nual taka an kal tur chu gmo nen in tokin una pa bian chen I bike cha bi ala em ni a han ti ani la chuan alo ngai poimo vak lo ngei mai kalle mai tumin I boina tur om lo a han ti chuan gmo chuan lo ngak ru ti in an principal chu thiam takin a han di la ani hmeichhe thu oile le khathiam thei chu an principal chuan lo sha in an bike cha bi chu lo pele tin bian chen te hne na chuan gmo thu soi chu oi turin a cha a kal san gmo chuan bike cha bi chu a han sema an lo lom ngei mai chuta bian chen hne na I birthday po kan lom thei do ni a han ti a chu gmo chuan rem changa la in som ve tur chuan a han ti ma se ani chuan alo rem ti lawa a chan te ero chuan lo tel tir mai tur ati in yan ki yu po alo tel don lo thu alo soi zoka chu tiang ani ta ka chuan a kal ve rem ti in jojin te nen ka ra chuang ru ti in a kal san ta dai ti chuan a birthday lom na tura chuan kal hawin gmo po chu atel ve ta nge ya nuaman ti in bian chen le a chan te chu an wang ve hle a bian chen chuan khonge ka thil pek tur midang chuan present an lo keng vek a sin kudra ki em ni I lo kal a han ti ani chuan a han pan hnai chuta a chan te chuan lo chain bian chen chu a unaw nu in present a fop don an han ti vela ani po chu in ring deuh chuan a lo ding ma se gmo chuan box a pe a han en chuan thu zia ka lo om a han chhiar chuan a hun kal to angai to chhuak zoka apa in a hau vak chum chu chuta a thil zia kha pothlerin a kalsan kha ani a kha thu zia kha gmo chuan lo mu in a la khoma a lo char ni in chuta a hnung lama chuan a nun chu thatak a hmang tur du sakna a ziak boka ama chuan bian chen ril ru chu a khoi ve det ma se ani chuan ngai ven lo anga omine hetang thil mai mai a lo ti saka
message mo chuan kamal somna ani kha alo ti ve thung chuta a paper chu a akda ya chu in thil an lo soilai chuan a hma a elpui pa bike in tlan siak na ami jingda le a chhan te lo kalin an ni chuan bike race chu an lo chau thale benchen chuan alo du vak lo ma se jingda chuan a hma khan a fer tok lo ani ti in mi pakhat ko chhuakin ani hian a shevek ani a han ti kwal vel chutiang ani taka chuan ti in benchen po chuan ole kan rei sang I chakani chuan he ube mountain le a chevel hi I thu neina ani ang ma se ani lawa ke ka chak zo kani chuan kapu ti in min ko thinang a han ti jingda chuan ole ti in tunge ilaki girl don ti in ani chuan ami shwai chu a ko wata bian chen chuan keima in katla nang ati ma se alo rem ti law kan rules ang ani law ti in kha in lama po hmeichhe in kolalom a han ti chuan jimo chuan keima in kaloti ang alo ti ve vat bok ma se bian chen chuan a rem ti lo hle a jimo chuan ati deuh tlata wang chuan kalma in bian chen bike lam chu apan nga la bian chen po chuan ti ngai na shilawin a chan pa hne na earphone ka vo anga thil dik lo ti an tumani chuan min lo shil vat don ya ti in a shila ani po chuan na val suya helmet te in pe in race chu an chan ta atira chuan bian chen chuan ma a shwaya chutia chak taka an tlan lai chuan a chan pa chuan rin hlel om mu in ava en chu bian chen bike brake chu an lo la dai lo ni man mo tak chuan a shil ve wata ani po chu a film khur hle a chan pa chuan a kwala ya khan film khur la ati a ani po chuan a speed down in a hnung zoka atlan tangi nge a jingda zok chu a chak zok alo ni ta alom vel hle a an va thlen chuan jimo chuan makati thu chu alo soi ve an chak ngei don nia a rin la ya khatia atan muang ta phut kha chuta bian chen chu chukin jingda lama pan nga la jimo hne na po an chan pa chuan thil omzia chu alo shil ve ngal bok bian chen chuan jingda chu va hnekin iche moi lo hle mai ati a ani la chuan engma ti swal lo ang mai chuan alo chang let bian chen thin rim chuan ke chuan na twar don ni ila poi ka ti lo ma se ka hnayami te der thonga I da telani ti in a thin rim chuan a hneka anin swal ta lui lui mai le jimo chuan ti ngai na a shelo hle maya a topa chuan police an lo kala ti in an zawai chuan atlan son tir thai ta shame bian chen nen chuan anin mel vong vonga an ho tur po chu zui det detin a hnunga a ril ru chuan ani hian kalaka engi mutak chu apu ve ani kanata hlawani ati neu newa bian chen la chuan a hne na tuna chang chuan ka hnaya om to swang che min zui kwal to su ati tamai a thin rim hle a jimo po chu bian chen ngonga se in iswal hle mai ati a titawin akal son chu ani lo lama alakal zui chuta khalam kha ho kong po ani lo a han ti chuan I boina tur om lo ti in akal na lo lama chuan akal li a konga chuan ama aphun no chuan akala engwanga khatianga om nge mokani tuna tang chuan ama ka du na po hi insum ka nga ya ni ati a omna location chu a han ena taxi vela lo nga lai chuan an senior kharon lang hlolin karin a hmalama aron dinga arwala homai tur chuan a ron ti jimo po chuan thlan tur dang om heklo alut ve tamaya chutia an seniorin aron mu vel chuan bian chen chuan lo mu ve vekin ka ngai sak ingai lo top ani kha ti in a thik ril ru le hle